ole thlir tu te hin zawa in che bai le vek phot ule vo in hi kum sang ni som ni panga February ni sari ani a vo in kan Bible chang than tura chuan Timothy thon ni na bungli changa nangi ro chu engki ma afim khurla shom tuarla chanchin thashil tulam na thokla irong bol na khalen ro ti thui lo ni le ta se ke hi evangelist nursing kum ni ka local ve to kum sang ni som pakhat le sang ni som pani khanin kalo kalve a chongtelama he thu hi ke ma ka thuwon pakhat thin ani a nangi ro chu engki ma afim khurla sham tuarla chanchin thashil tulam na thokla irong bol na khalen ro ti thu hi ka vong vereng thina achan chu enge missionary ni han ni chuan mi ti ang zong zong te kan ti alo thiang lawa mi soi ang thin zong zong te kha kan soi lo thiang lo thin ni chu thiang lo han tia khan amoi lo chuwang chuan kan thil ti na kong engki ma hian kan thil ti a zir te hian kan nun te kan uluk hi angai ve em thina fel fam kim lo ne thin ma ila kan zui pathian hi fam kim pathian ni awang hian ama ang thei ber kan nun hi amo angai ve thin ni chu kan tong kam te kan che zia te mi pathian an hlat phang ti alom ve em thina ma sengin fel lo chunga rong kan bol na khalal pan mal min som saka ti hian mission fi da tangin min la chuaka chuan pasal ama rong ka bol pui the tur mi min pe a ti hianin na dang te min han pe le a sarkar te kan han lut le a kan fel lo em a chang chuan tling lo hi ka inte em thin ni tuna po hian in ma hian pathian thu toy kron soi ve fo na chan po hi engma ni lo ma ila enge mi pakhat tal lina sot puina na in lo man hi ka du ve em thina chuwang chuan ka thiam ba awang te ka shat big em wang po ni lovin pathian thu toy te kron soi ve thina min lo ngai thlak sak thina chunga po lom thu ka soya mi hring chu fam kim lo kan ni ma se kan fam kim lo ang min pom tu kan pathian ma hianin chuan tur engma kan nei lo awang tak hianin pathian thu toy te kron da ve thina lalpan kan thu soi te hi mal min som sak ve thina ka lom em a lo ngai thatu te zong zong chunga po lom thu ka soya mi pakhat tal ta na vuin na ka thu soi po hi mal som na lo ni theile be sein tian kron da chuak le a chuwang chuanin kan nun dan te fim khurila ni tina kan nun dan te lalpa ne na len dun theina nung chang moi tak kha kan nei zel theinan fel lo chunga min pom tu lalpa kan felna wan tlat chungin vo in ni lo mang le theu turin du sakna chibai kala buk le chewa kan thu soite kan bible chang chhiarte lalpan kan zadwai tan man min som sak le theu ro se vo in ni hun man nuam vek ule